Ole tun trum chu Lengpui Airport-ah lei changkang tak tur an siam mek le akal konga thil om kan hriat tur om chi te thlir kual ve thungang oniang tam tak ta na ho tak anga lang hi mi tam zawk le kal ngai lo te tan chuan thil thar le mu nom tak atling ve theya he chanela hian thil thar le mu nom tak tak te ronda zel tum ani a in lo thlir ve zel don nia helai hi hun thar le tla hiam thinina ahong lian deuh mai achim nakha ani a tuna hian kan huang hian helai tha hian lei tla hiam lei min om to lo na turin na mi thiam ten na sat takin an thoka hian ni tin an thok muk rengani khu laya motor tlan kan hu na khukong hnuai ani a nakina khuta tang khuan chho zong in kan thlir ve thung don nia tuna hian kong hnuaya kan om meka heta tang hian thlir chho teang ana sakhop maya amin lai khan zawh pawh zawh asir le lam po hi enge din hun tuna hian riat a har khop maya amaro chu tun fura kha chuan engma a che chun zum to lo ni in riata alom om khop mai hetiang hian lei che le lei min tur ven nan mi thiam ten na an thok mek ani khi lai tlang khi chief minister bangla omna tlang kha ani a helai lei min le chena sa tak thin hi che to lo sila aduam khop mai ole tuna kan mu ve thung hi sai rang thlen don si mui peng thuam lai kha ani a lai tak hi rail station tur kha ani a an lai muk rengani ti hian a zawh pawh a saw don khop maya hi lai tlang thleng khian an velani ti hian so lai phei zong so an lai zaw don niom takani rail station tur tan tuna chuan thlang lama rail lo lu na tur lei bridge an do aban an phun mek te clear ho le ila an beina sakhop mai khu lei ban po alianin arin om angai khop don me so lei non chua pheina ni in ti hian lei ban lian tak mai an phuna lei ban po khu asang to khop maya kulai khuan na thok kan huang khuan an om muk mai ni achunga khuan an siam zo huna chuan a mu nomin a moi po moi khopin arin om helai hi sai rang le ma mitlang dung airport road peng kha ani a tuna chuan si mui kan lut tana helai chuk thla le si mui ram chung a hian picnic spot nuam tak a oma picnic spot atam em ani helai a hian futui thianghlim le vatui tak a oma in ve thin don nia helai kan ma ve lama mi hi si mui bazar kha ani a lim butui te le chome thar lam tak te a umti kan hredon nia si mui kholai lai phei hingil thui khop maya motor tlan te tan po film khur ngai khop mai
hei naupangin football an lo khele tuna hian si hmui lei kan thleng dawna thlang lama kan hmuang hian lei ban tur tuna hian an siam tran le mek ani helai lei hi voi ni ngot an zo chim to kha ani a nun na chan te po anom to kha ma se tuna chuan motor lian thil phur rit lutuk zo an phal to lo ani ti chuan helai ban hlui kan hmu hi an kan sel an du to lo kha ani a foundation a thatok lo ani ome ti chuan hei hi tlong lui kha ani ti hian balula an om renga lei chak lam tuna hian kan thlir ve thunganga ti hian balula an om renga an chhek room ther thur mai ni motor kong po that takin ti hian aluta tuna tak hi chuan tui po a fim to khawp mai helai hileng te peng kha ani ma mit lam road kong thar kha ani helai bazar a hian thlai na thar lam le tui hnai tak tak an zuar bok ani helai kong chak lam kora hian tui thiang hlim tak mai aluang sur renga avot nuamin airport kal te pon chol ha dam na tak an mang thin ani helai kor tui na hi a tha aniang wo in ni som ni paruk thasom pakata po hian aluang sur reng maya helai veilama kong peng a pheya hian vok farm tam tak a omani ti te kha retel ta ila helai hileng pui petrol pump kha ani ti chuan helai mi dinglama mi hi bazar ni in chokle chi rang zok na mun ani tuna chuan Lengpui kan thleng tana veilam hi mamit road hlui mamit kong hlui kha ni in ti hian Lengpui kho chung chu kan lut tana helai ding lam kong hi Lengpui kho chung luna kong kha ni in veilam hi airport road ani ti chuan airport kan thleng trep to ani helai a hian homestay thadeuh mai a oma la hrelo le la kal ngai lo te pon helai a hian homestay mun nuam tak mai building thatak mai omani ti kha retel tabokila ti chuan Lengpui gate chu kan thleng ta helai gate a hian entry fee parking fee ani mayang chu cheng som thum kan choi thin ani tun truma hian thlawna lo trum le thlok chuk lai te karon tilang thei don lova poi khop maya awang chu a chung kan lu thin na kha hri awangin luan phal to lova helai tang hian nakina toite kan thlir ho donia
helai gate hi motor tlan chuan a tur lam ani ti te pawh hretel ta ila tuna kan hmuh hi an lei siam zawh huna a awm dan tur ani a chak takin tuna hian siam mek ani a an siam zawh huna chuan a mawin a felfai ngawtang le tuna an siam mek lei chu hi han thir kual teng so lam so an ron lu na tur ani a hetia kan huang hian an do pheizul to maya an do zo trep to ani ti chuan so mi mor to patang son parking an ron lut don ani helai tak hi lei an ron zo lu na tran tur kha ani a solaya in kan hmu so thingpui dor thiang hlim le felfai tak te ani a an thil siam po atuin a thiang hlim khawp mai helai building hi mithi ruang lo thleng te an lo hmu na thin kha ani a leia hian kan lawn chhawanga kan clear kual don nia All remaining passengers are requested to kindly proceed towards the Indigo check-in counters without any further delay. Thank you.